Lalpa hun tha min pe a, mi tlem te nangma hminga lo kal khawm te hnenah i awm thin a, kan hnena awm leh la i ropuina Lalpa min hmuh tir leh ang che. Kan lawm che a, kan hnenah thu sawi la, hmangaihna chu hmangaihna chhang leh thei turin tanpuina kaihhruaina ka rawn dil a ni. Youtube a lo thlirtu ngaithlatu zawng zawng hneh inpuang chhuak leh turin i Fapa Isua Krista hming ka rawn dil leh. Amen. Le ka rilruah lo lang lian em em a, ka tum em em ka tih hlawhtlin theih loh tura ka ngaih kha Pathian khawihna zarah tawngtaina nen Bible chhiar chhuah ka tum a, vawiinah Pathian khawihna zarah Holy Bible pumpui chu Krista khawngaihna zarah ka chhiar chhuak ve ta a ni. Lalpa chu fawm rawh se, ka lawm em em a ni. Le Pathian tu hmun khat ami ka han chhiar ange. Psalm number 116 na chang tawi te a ni. Lalpa chu ka hmangaih a ni. Ka aw leh khawngaih ka dilna te chu a ngaihthlak avangin, ka lamah a beng a rawn dawh avangin, ka dam chhung zawngin amah chu ka ko vang a, thihna hruihrual ten min min zem a, min zem a. Sion natna ten min man a, nim mang a neh lungngaihna ka lo tawk a, chu ve leh Lalpa hming chu ka lam a, Aw Lalpa khawngaih takin khawngaih takin ka nunna hi chhan him ang che, tiin Pathian thu kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan Lalpa chu ka hmangaih a ni tih kha hman ka duh a ni. Hei kum rei tak atang tawhin Holy Bible chhiar chhuah hi ka tum ve nasa em em a, ka bei ve nasa thin a, ka hlawhchham thin a. Chuan nikum atang khan ka bei tan ve chang chang a, nikum kum lai hawl vel atang khan nge ni aw nge kum hmasa zawk atang khan ka ti tan ve a. Hmanhmawh tak chuan chhiar la rei lo te ah ka chhiar zawh chhuak ang a. Zir pah, hriat thian pah ka duh sia muang changin phek hnih te tein ka chhiar a, ru deih rei zawk turin nitina ka chhiar theihna tura tih a ni a, ka bei tang tang a, ka tawngtai bawk a, Lalpa ka dil a, ka tum ang ngei leh ka duh ang ngeiin Pathian Khawihnzah Holy Bible chu Krista hmingin ka chhiar chhuak ve ta a, ka lawm em em a, hmachhawp tam tak pawh ka nei, ka chhiar chhuah mai ka duh tawk dawn lo va, ka la bei zel dawn a, ka la chhiar zel ang a, a chhiar chhuah kher hi chu ka tlin angem ka hre lo a, taksa harsatna leh mang anna tam tak harsatna te ka tawh ve thin avangin lehkha chhiar vak hi ka mitin a tlin loh avangin theih tawkin Pathian thui chu kan zir zel dawn a ni. Le. Lalpa hi a tha khawp mai a, mang an lai tanpui var tu hnang reng a ni tih hi a chiang hle in ka hria a. Ka harsat leh ka mang an lai takin Lalpa in min tanpui tu te min lo pe leh khiau thin a. Aa, mamawh leina tur sum leh pai te pawh hi ka neih loh vek lai hian Lalpa in aa kan thawk tu te hmang te leh aa kan thian kan unau te kan thian te hmang te min lo pe leh nawlh mai thin a, Lalpa hi a va tha tak em. Chuvang chuan kei chuan Lalpai ka hmangaih lo thei lo a, ka fak lo thei lo a ni. Miten khawvel thil chhuangin in ropui tak te chhuang mah se, kei erawh chuan Lalpa a ni ka chhuan dawn ni. Zaina inkip lo thlirtu leh unaute pawh hian Lalpa chauh hi lo chhuang ula, innghah nan Lalpa chauh hi lo hmang ula ka duh hle a ni. Tihian ka ngaihtuahna a kal a, veng chu Bible chhiar chhuak a, Vantirhkoh ten berhbuk an lei bua Setana kum sang khat atana phuar an phel leh chungchang te ka chhiar lai phei khan chuan nite that lohna avangin remchana kan lei hi a ngai leng ka hria a, Sakawlh Lalram a lo lan khan Bible chuan a ti a, chhut mi chuan chhut rawh se chu mihring number a si a ti a, kan inrin a, i ngaihven a, fimkhur a ngaihzia, ringtute chhel a ngaihzia te kha a kan chhiar a, ringtute kan lo chhel tawk lo fo niin ka hre thin a, chhel hi a ngai em em a ni. Chhelna tel lo chuan thawhrimna leh thawhrimna leh hahna mah a tel loh chuan hlawhtlinna pawh a awm lo a ni. Chutiang chi chuan Pathian hniak nung kan zuina kawngah pawh hian kan chhel, kan rinawm tlat hi a pawimawh hle in ka hria a. Mi rinawm chuan rinawmna a hmu thin a, mi lawi lo leh a tawng mai mai tawng Zuk tawng mai mai Pathian pawh ngaihsak lo te ah hian chuan thil hi a thleng mawh a ni. Chuvang chuan rinna a ti a, rinna thil beisei awm ngei thil awm lo kan kan beiseina a ni a. Pathian pawhin mit chuan ka hmu miah lo mahse a awm a ni tih ka thinlung hian a ring a, chu chu Kristian chuan kan rin a ni turu. Awm lo ata awma min siamtu a ni a. Thihna chungchangah te pawhin ka sawi ka ngaihtuah thin a, mahni kan unau pawh mah nun pawh mahni lawkah nimin piah lawkah khan a boral a, vawiin lamah khu Serkawna ah Serkawna kan kohhran upa ah keipawna fel ka ti leh ka ngainat ve em em a ni a, heart attack in nizanah a boral a vawiinah ruang an vui liam leh a ni, khati kha kan ni. Mahse Lalpa hmangaihtu kan nih chuan thihna pawh hlawkna a ni. Lalpa nei si lo a, he khawvel chhuahsana kan thih mai hi ka hlau thin a, a chhan chu kan chan tur hi a na dawn em a ni. Chuvang chuan inring reng kan awm a ngai a, Bible chuan thih thlengin rinawmin lo awm rawh u tichuan nula lallukhum ka peng chu a ti a ni. Pathian kan tan leh Pathian kan duh avang hian nakinah chuan tan inah te pawh min la khung ang. A thah te pawh min la that ang. Ringtute ti duh dah dah thleng tak tak a Lalpa neitu ilo chuan i khur chhe mai dawn a ni. I zam mai dawn a ni. Chuvang chuan kan thiante an sual avang emaw, midang thil an tih avanga va ti ve tur kan lo a, Bible chuan a chhung ata an zing ata lo chhuak rawh a ti. Ringtu chu kan awm hran huaisen taka Lalpa tan kan din hi a ngai hle in ka hria a. Chumi tur pawh chuan taimakna leh thawhrimna a ngai tho. Ani Kristian intiah te hian Bible chhiar chhuak miah lo a thi ta te pawhin an awm teuh ang, a chiang a ni. A then erawh chuan an ziak chhuak dap a heng te a ropui ka ti. Kan Pathian thu na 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 kan tan hun chu vei khat tal hi chu Kristian te kan nih hram chuan i chhiar chhuak hram tiang u. Kan chhiar kan chhiar na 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 chuan awmzia hi nei ngei ngei nia tin Bible kan chhiar hian Lo piang leh tur te pawn Bible sawi anga an awm a an khawsa a nih veih chuan mualpho tak leh rethei takin tum an awm dawn lo reng reng. Bible chuan te tih kha an thlah te chawkhawn pawh ka hmu lo e ti. Pathian rin hi maw retheihna tur a ni miah lo a, kan hausakna thil tih theihna a ni. Hei hetah hian a inziak chiang em em a. Chanchin tha Zoana ziak ah chuan miten an ring duh lo. Amah chutianga thil amah an An man a, chutianga thil mak tak chu ti mah sela amah an ring si lo. Lalpa kan thusawi tun nge ring a, Lalpa kut pawh tu hnenah nge a lang? Lalpain thil hi ti thei la tuk mahse kan ring duh lo tlat mai ni. Pathian hi i enge a thi kan tia mahse ropui takin kaihthawh a ni a, chu a thihna champha chu tunah hian kan hmang tan mek a ni. Good Friday kan thleng tep tawh a. Na tuk tuk leh lawk khi Good Friday ngat kip lawk khi ni tawh a ni. Chutah chuan a thihna a thi ve Lalpa hmangaih te hmangaih pui ve thei tur hian i nunna kha han dah zero rawh le. Awle helai lo kal ka unau te leh UTFP te Zoram mipui te u Lalpa hming ka hmangaih chu a ni. Hmangaihna tel lo rawngbâwl hi Lalpan a haw em em a, thu tha tak pawh se hmangaihna kan neih si loh chuan. Hei ka ti ve thin a, ka neih chin tawkah hian ka kawm ngai lo va, ka ui ngai lo va, ka nei lo em mai zawk pawh a. Ka tiang ka tih hi ka ti thin a, ka ti lovang ka tih chu ka ti lo thin. A pawimawh em em chu Seol natna chuan mang anna leh lungngaihna ka lo tawk a chu fe leh Lalpa hming chu ka lawm a, Aw Lalpa khawngaih takin ka nunna hi chhan him ang che tiin Sam ziaktu hian a ti. Mang ana kan tawh tak tak chuan khawvelah damna kan han zawng a. Khawvel damna pe thei lo chuan mi lo tawngtai pui rawh aw. A tawpa kan beisei chu Lalpa tho ni tur. Chuvang chuan kan that lai leh kan vang lai kan hun neih Lalpa tan i hlan ang u. Lalpa tan rawngbawlna ka nei lo i tih ka naupang si ti maw? Naupang test chhuan lam siam mai luin rawng chu bawl tawp mai rawh. Ka naupang si ka tleirawl na tlo rel ta i tlo i tlo tleirawl a. Aa rawngbawltu nupui ka nei phawt a rawng ka bawl ang. Nupui i lo nei ta, nupui ka nei rawngbâwl man pawh ka ni tawh lo, fate ka nei phawt ang a, chuan rawng ka bâwl ang, fa i lo nei ta, rawng i bâwl a, fate kan nei, kan fate a lo hul har phawt sela rawng kan bâwl tak tak ang, Pathian tan ka inpe ang, fa an lo nei leh ta, entir nan nih chu. A, kan upa tawh rawngbâwl hun kan nei lo, an ti leh mai dawn ni, chuvang chuan Tun atanga Lalpa rawn kan bawl hian hun kan nei a ni mai. A nih loh chuan nakin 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 kan tih zel chuan rawngbâwl nun hi kan nei dawn lo a ni. Sana a vira dar nattuk zing dar nga ri turin tunah a kal mek a ni. Chutiang chiah chuan kan nun hi a kal a ral mek a, kan thih hun hi kan neih zel a, kan neih hret a, kan kum pawh upa telh telh a, kan taksa kan immunity pawh a lo tar a lo chak lo til til a, Kan chak lai leh kan that lai tak hian Lalpa rawngbâwl tur chu kan ni. Mahse keini lah chuan nakinah kan ti thin a tilo. Lalpa chu kan hmangaih tawp mai tur ni. Bialnu bialpa hmangaih i nei a, hmangaih biah thu ei tan chuan engkim ka hlan e, ka nunna. Ka engkim ka engkim ni kan ti ngam si ni chuan Lalpa tan chuan Lalpa ka nunna i ta nia. Aw, Lalpa i tana nung chu min pui rawh. Harhna ropui tak min pe rawh, ka nunah i ram thlen tir rawh kan tih hi a hun tawh. Lalpa ram hi maw? A duh tak tak leh a kotu tak tak te hnenah lo chuan a thleng tawh lo reng reng. Thu te pawh hi sawi mai la, a ti nung tui la, ti nun loh chuan enga tha tak pawh hi sawi mai awmzia awm lo reng. Chuvang chuan kan rah chin apiang a chiang leh zual thin harsatna kei pawh hi he natna leh harsatna hulchera thut ngai lo hian awm lo ni ila thu hi ka sawi lo mai thei. Mahse Lalpa ka hriat a, a rawn ka bawl theih nan Krista nun tam ka neih theih nan Lalpan hulcher min thut tir ta a ni. Jakob-a pawh kha Pathianin a inbuan khan mi thlah rawh, malmisawm ma lo chu ka thlah dawn lo che a chhan chu Lalpa kha malsawm theitu ni tih a hria a, tah chuan a malpui ruh a ti pelh sawt a, i chak a ti. Chuvang chuan kan dam lo, kan dam lo emaw, Lalpa malmisawm ma lo chu ka ko zel dawn che, ka zui zel dawn che kan tih chian Lalpan malminsawm thin. Beidawng lo Lalpa vuan tlat tute thlah duh miah lo. Lalpa engtlai pawh vuan tlat chu Lalpan mal a sawm thin a ni. Chu chuan Lalpa malsawm tlakin kan nun hi a awm a ngai. Midangte an tawngtai loh lai pawh kan tawngtai a ngai a, midangten Bible an chhiar loh lai pawh kan chhiar a ngai a, midang an lo rin pawn kei chu kan harh fim a ngai a, mi an thil sual thil tha lo an ti va an lo hawsan it mai loin kan kut na tawh thawh rah tlem te i lawm ang u. Fel lo taka deh chhuah tam tak neih rei rui ai chuan tlem te fel taka neih ah khan Lalpa a lawm zawk a ni. Ram leh hnam i hmangaih chuan Krista chanchin tha hril mai rawh a ti. Ram leh hnam hi ka hmangaih ve a ni. Chuvang chu Krista chanchin tha ka hril mai. Lalpa thua kan awm chuan tumah hi inhau buai tur kan awm lo ang tru. Lalpa duhdan kan awm chu tumah hi in ep tur leh in han inmelh sa la tur hi kan awm chuang lo vang. Lalpa kan awm loh vang hian duhamna te kan tlan lut a, hlemhletna te ka thenawmpa hausa palang tih hlau reng reng kan khawsa a, kei ka nei chuan ka thianpa chu nei lo mai rawh se, kha covid len tak tak lai te pawh khan ka nai min lo phone a, kan naute ka ngaihtuah ve ka zuk phone ve a, eitur te in lei em buhfai eng nge a in buhfai te chawhmeh te. Kan kal hmain ah uan lei zo vek tawh a, lungngai suh Lalpan hun tak ah min pe ang, a pe mai ang chu kan ti a tawp ah. Hei kan pi pakhatin ah min lo dah sak ve a, in lo kal si lo in mamawh kan ring a tiin min lo dah sak kan han lam dawn e an ti, Lalpa i va tha tak em tiraw. Kristian ramah khan. A nei tak tak chuan an lei teuh a nei lo te khan chuan nei chun lam pawisa tlem tek tek zat lei tur an awm tawh lo hmangaihna chu khawiah nge awm tak Kristian ram kan ni si a. Mahse lehlamah tak chuan kha Covid ah khan a ropui tih em em ka nei Kristian ram kan nihna a lang leh in ka hria a lehlamah chuan lehlamah a lang lo se lehlamah a lang leh tlat. Tuma Covid lai khan chhuan cham ngei kan awm lo a tanpui ngai te, uaime a zawng ten, a kohhran zawng ten, a mimal zawng ten thingtlang mi pawn khawpui a chawhmeh te an pe lut a, a ropui kha mi nun ka hmuh khan a ropui ka ti em em a ni. Khatiang nun kha khawvel ram dangah hian an awm ka ring lo a ni. Chuan Kristian ram ka nihna a sual a dik lo deuh leh lo fel lel deuh lo awm mahse a dik zawk te hian Krista hmel an lo timawi kan lo timawi leh mai thin. Kristian ram kan nih hi a zahpuiawm lo ve. Amah chu mi chitin mi chitang kan ni a, fel vek thei lo, a dik vek theih loh, a that vek theih loh. Mi fel kan awm chuan mi sual pawh kan awm ang, mi tha kan awm chuan mi tha lo pawh kan awm ang, chutiang chu a ni. Chuvang chuan hmangaihna in in enkawl ang u, hmangaihna in veng te pawh i tlawh pawhin veng te pawh i biain i nel takin hmangaihna nen keimahni ka inhmangaih ang bawkin kan veng te pawh i hmangaih ang u. A pawimawh hle in ka hria. Hei Covid boruak a ni a, inlen pawh hut tute intlawh hut a thei lo a, tunah chuan phone kan nei tawh a, phone atang tal pawn Pathian hmangaihna thu te, Krista chanchin tha te, WhatsApp message te, Instagra Insta kan tia te, Telegram atang te, Signal atang te, heng web app hrang hrang atang ten hmangaihna Pathian chanchin tha thu hi inthawn tawnin hmangaih biah thu i inhlan nawn theuh ang u tiin. Kan insawm e. Kan thusawi te leh kan Bible chang chhiar tak te Lalpan kan za tan mawni sawm sak rawh se. Tawngtai ang e. Lalpa, i hmangaihna thu te famkim lo leh fel lo takin kan tih ri leh tak te i ṭipa lo thlir tu leh ngaithlatu hneh Lalpa thu min sawi sak la. He social network kal tlang pawha Krista hmangaihna chanchin tha thu kan inhlan chhawn thiam thein turin leh Lalpa chapon leh uana tel lova ka zo zo nun ze mawi leh Lalpa i hmangaihna aw mawi chu a Lalpa a lo lan zel theihna turin i tanpui kaihhruaina ka rawn dil tak zet zet a ni. Zainah kan hnenah i awm a, min awmpui tlai khua, min varpui a, i malsawmna min rawn ti leh turin leh i chakna thahrui Lalpa Mizoram mai lo khawvel he Lalpa lo tuam thar leh turin i tanpuina ka rawn dil bawk e. Min ensan lo na min kaihruai, min awmpui zel turin i kaihruaina awmpuina kan Lalpa Isu Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen.